Sibayule ka channel GM64 Square sa kalau lo ma cheu ka channel a hian thungoi nom tak tak le mu nom tak tak te ron ti su ka tum zelanga ka video te indu zong ani chuan khunga ya milo subscribe saka milo share saka milo like sak turin ka nge na chu ka lo me ole ka channel a ka video ma se ber tan chuan ma sanga mi ten lung manga sim hrian siam a hun la ya an ni tin mam ole an dam ko chu theina na tangkai em khang hun lai chuan a tel lo chuan an ni tin ko sakpo ti har sa a an man tangkai em mai lung siam chan chin hi tle ma zong han soi langila tun ma kum sang thum atanga sang le inkar chung kal ta vel atang khan he kan se na ram Mizoram a nge hian lo cheng ma to an om em ni a chan chu kum sang thum atanga kum sang li inkar hun chunga man ruwa ta kha he kan ram Mizoram a nge hian an lo mu chuak tat ani heng an man ro mu chu te hi sa phawin stone age an ti hun lai le Mizoin lung siam man hun lai an ti hun lai ami te kha ania lung siam Stone Age man hun lai hi kummak ta doi thum le ti kalta atang khan ni in lung siam hun lai po hi mi thim te chuan mun thuma thenin chung te chu Paleolithic lung siam hun masalam Mesolithic le Neolithic ti inan thena Paleolithic hi lung siam hun masa ber khani in kum nuai nga atanga kum sing khat hun chung ve o ni in an soya Mesolithic hi chu lung siam man hun lai hol vel kha ni in kum sang khat atanga kum sang re thun chung ve la soi ani boka a to bera chuan Neolithic ni in Neolithic hi chu lung siam man hun to ber ni in soi ani ya Neolithic lung siam man hun to ber hun chung hi kum sang ret atanga kum sang li vel thleng angin mithiam te chuan an lo chhut bawk ani Mizo pi pu te chuan he tiang lung siam hi tre kan ti ve mai a tuna kan hrit thei china Mizoram le Jampui tlang dunga lung siam somli lai mai mu ani a chung te chu Mizoram State Museum a som pakua pubilal thang lian ala khom som pali te mimal nei kan hriat pasari te an ni hloma heng zinga pakua te chu zol nuam Aizawl district ami te ami ani ya Jampui tlang dung Tripura a panga mu ani boka adang te chu hmun thang hrang ami te an ni heng zinga somthum pare te chu hreipui pian hmang le hachek pian hmang te an ni ya pakhat ero chu ko ke nei chi ani thung lung siam kan nei thei te hi lung hun thar sul nu Neolithic implement deuh vek ni in alanga lai chu emo kal hmang nei taka chin chi ala khom ani lo awangin eng hun laia mi nge ni ang ti hri thim har hle Southeast Asia ram hrang lung siam te India ram le North East te hrang lung siam te nen kan khai khinin Mizorama kan mu lung siam te hi kum BC sang ni atanga sang khat vel kalta man ro te ni in rin ani a chuti ani chuan Mizoram a hian tun ma kum sang li le sang thumin kara khan lung siam mang mihring te an lo cheng ve to ati thei ome Mizoram a hian kum sang li le sang thumin kar vela khan mihring kho sakna sul hnu alo om to ani si chuan tuna Mizorama mizo kan lo om theina chan hi kum sang thum atanga kum sang li kalta a lo cheng ma sa te thla kal zel kan ni nge kho sak lam atanga thlang tla te thla kal zel kan ni jok nge lung siam man hun laia lo cheng to te le kho sak lam atanga lo thlang tla te thla pol kan lo ni reng jok Mizo history chuya lo ngai ven tak le kei aya man lai Mizo chan chin lo
zir chenga hra cheng zawk te pawh in a rin awm a chu wang chuan kan ngaih dan te comment lamah in thla thung hauh loin insawi khawm ang um hiang.